tuna kan keyboard mu hi Yamaha PSR S670 ania sustain pedal nei lo tan sustain set dan kan in hodon ani hete keyboard on top hian a sustain lawa en lokong o he kha kan thla rual khan atop chut mai ni khami kha sustain kan set don ani chuti rualin kan sheta na ka du chu sustain pedal kan manga moi takle umze nei taka a sustain ang khan a theilu tuk lo ani umzia chu sustain pedal kan man chuan kan play dana zirte khot kan thak dana zirin kan ke mang khan kha sustain pedal kha kan control thin ta man tur kan nei lo chuan a keyboard a sustain ang kha aron rik chua dan tur chu ni meya amai ro chu khatianga top chut ai chuan sustain kan set khan man anum ve dewa chu a set dan kan zer ho don ani masabera chuan function akan akan luta tikwan khu table sang oma ta khwan du thlan tur omani du thlan tur han ti khan lu na tur bi ko mani sustain kan set don chuan voice setting akan lutang he tilai a her kwal na tangyan kan her kwal nga ti khan kan lut mai don ani ti khan voice setting akan luta ti chuan he ta enter hi kan monitoro enter hi kan met liang enter kan meta ti chuan khu a screen kan en chuan tos response ti te sustain ti te langani sustain ti khu a in off a ti hian ngun deuin enila khu a hnuai lama mi tos response ti in ziak le he ti lai number 1 le 2 hi a in zone ani bom khata omta tos response ti khu ti chuan sustain ti po khu bom pakhata omin number heta 3 le 4 nen hian a in zone ta ni kan on du chuan 3 mo 4 mo hi kan mit don ani 3 hi kan mit chinange o ti kan kha 3 kha ka mit ta ti khan kan off du chuan kan me na hnuai lam 3 hnuai kha kan mit le mai don ani ti khan sustain hi off don ta ani la ka me na hnuai chia 3 kha ka mitanga ti khan khwa in off le mai ta ni ti khan kan on du chuan sustain ti zone number 3 kha 4 mo hi ka mit le mai don ta ni ti khan a in on ta ni ti khan kan mit chinang ti khan kha a sustain ta ni ti khan sustain off ai chuan man alan om deu ani kha voina kan zir ho chu ni ya ti khan soi tong khan table mi kan hmuta ni tos response ti hi bom pakhata omta sustain ti po bom pakhata omta ni kan off mo kan on du chuan a zone chia number 3 mo 4 mo hi kan mitanga sustain alo in onanga kan off du point an hnuai chia 3 mo 4 mo hi he kan mit le mai don ni ti khan kha asset dan chu ni mei thil har ani lo ve